ramhuai hi I oi zong ani ve em tuna ka video ran chup tur hi clear la heng hi ramhuai thil ti chu ani mei lo mo ka channel te min lo subscribe pa ka video te hi min lo like sak turin ka ngen cheu ani apakhat na tan chon no te video mak video wa kan hu ang hian no te khuma no te kan hu a no te chu atlak mai lo nan khum chu fit ni vela sang om hian ein hung chuak vek boka atlak dal an siam ko tlang a chuan ron lonin ading ta no pang kum khat pola tling lo kalpo la kal thailo tan chuan han ti thei chi zia zang ani lo ani atrap na sa hle a anu le apa te po a au ve ni hian alanga second som thum zet adin hu chuan adom tuina thla ta ni om tak hian khuma chuan atla thlale ta a he video hi khovel mun sang sanga adar chak le a comment lama chuan he ni chu san wat tura ron tu an tam hle ani apani le na tan chuan hotel choina room sang CC footage cha kan hmu danin hotel choina room pakhata hotel a thok mai che pakhat athua anung lam te chu thom om ni om takin ahoi kwala ti chuan a phone phorin phone chuan mi tu emo a bia a chutia a thut lai chuan anunga chair pakhat chu a bul nai zong e ron tok dor me a hlau lu tuk chu a per dor me kong ka pui lama chuan tlan chu atuma to kan le chair zong zong te chu tlan tur kong ka pui lama chuan hip khom tu om ni om tak hian atlan tur kong ka chu an ron no ta vek mai a hlau le ting ina hrelo chu mai hupina bok ta top mai he tiang thil hi tong ve tela nang enge itinga engtin nge I omang a puthum le na tan chuan mi pakhat mulai ram huain akea a khai lai video mak tak mai hi ani he thil hi kumsang ni le som pasari a thil thleng ni in mi pani chu khoma tui taka an mutlain kongka chu ama in aroi in honga alo nai zo ka mu ke chu khai tu om ni om tak hian akang ta vu vua khumong lama nuk thla in chu pa chu har om ang po han lang lo sang taka akhai chho vak nu chuan har ta ni na lang akhai tu po chuan thla in hlo ton mel takin a hoi vel roya adinga apalina tan chuan mai chinau pamulai thil engemon in anu thlak lai video hi ani atira chuan har mai lo ang khuma tanga hnu thlak ton che chuan aron hara suata nuk phei zelin room pakhatha nuk lut phei lai video akan hu ang hian enge idan tak ni in ringem iringa mo ring lo emo enge idan chu comment lama ilo drop ve don ane apangana tan chuan mi pakhat hotel corridor a kal lai thil engin emani atitlu a anuk zui lai video hi ani mi pakhat jumper ha hotel corridor a kal phei lai kan hmu a ama a chuan thla ni om tak ama lo tok zonga rong kal phei hi oma chuan ake atitlu in anuk zui ta ani lam ni vel bor anuk nung chuan chupa po chu lau takin atlan che zui ta ani aparuk na tan chuan African no pang ramhuai ti boina sat em video hi ani an soidanin
chair a thu lai te hi a hnung lama pot tu awm ni awm ang mai hianin a tawlh dawra a chang leh a chawi dawra khuma a mulai te hi a chang leh khum chawp phian a chawi thin ni te pawh a hmu tu te chuan an sawi tuar laia a leng chhuak te hi pakhat talin zuia ven reng a ngai ni in an sawi bawk